Del Piero Khan Ronaldo Nazario nena Spanish club Real Valladolid president ini nu hian engtin nge hun iman thin ti in azota Ronaldo hian changin achang chuan president kani ti in theingilin player emo kani in ti chang kanei le thin ti in a changa chu ba ka chuan thil dang soi belin thil tam tak zinga pakhat chu ka team te an khingpui te nen anin ne to ka point anin semtumin chu mecha chuan kan attacker pakhat le kan khingpui goalkeeper one on one in anin ma chhona chak theina rem chang nei ma ila kan attacker chuan goalkeeper chu ataksa a pet perin goal a khung talafa hun tha kan khoral chu wang chuan point khat chau kan hona chu match khel zowa chuan kan attacker chu dressing room a ka munga la a hnena chuan khatiang ang goalkeeper nen chau in ma chhon to a omdan tur ka hril ta nga la chumi tum chuan iti tur zong chu in ring tok takin man mo a chi ai mi lowin I om turani defender te khan dan theina che chance an nei tlem em to a idu thala in siam rem thei tur ini goalkeeper ma chuan itaksa che dan phung kha tidang lam zeula goalkeeper chu atlungal mayang ti chuan engkim a ol sam em to thin ti in ka hril ati Ronaldo Nazario tan kha chuan goalkeeper nen one on one a in ma chhon chunga goal khung kha thil harsa aningai tlat lova chu wangin hetianga player thang thar jok te goalkeeper ma chhon dan tur a hril po hi a hril tu tur takin a hril ti theite po ani ome